NITIN ISUA NEN ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tukina kan ngai thak tur chu Rilru ti Thar ti ani don ani thu fing te bungli chang somni pathum thil dang ber ai ni thinlung veng charo nun na lo chhuana ani sia kan pathian hi thinlung en tu ani awangin athua thinlung poimo zia kan huna sa ema kan Bible chang chiar ta ka po khan thil dang zong zong lo chhuana abul ber ani awangin veng chaber turin minshil ani keini chuan kan thil ti lam kan ngai poimo em china nima sela pathian chuan kan ti na thinlung alo fia jok chin ani tin pathian hian thinlung zong zonga ama zong turte chibai buk turte ring turle mangai turte in minti a thinlung zong zonga ti hi angai poimo hle ani keini po in chutianga thinlung zong zonga ti tumin kan beya kan chang chunga nima sela harsa kan ti chin achan chu kan thinlunga thil in tu tur khadliam tur chuan kan rilruwa kan lo ngai tu aveng ngut phot angai china kan rilruwa kan ngai tu nema piang kan thinlunga alo tlalut don alo ni I thinlung zong zonga lalpa chibei bukte rinte harsa iti chinem ama chibei buk na le rin na thu te kha han ngai tu ngut te danglam na ipnge yang vuina hian enge kan ngai tu ti hi apoimo hlea kan ngai tu tamapiang kan thinlunga akhatliama chu kan nuna alo luang chhuak chin si ni setena po in minbe na ber chu kan rilru ania nima sela kan rilruwa thil chia lo da te hi lo ngai tu chunjom lovin kan lo do dal theyani jacob bungli chang sari diabola do dal ro ti chuan atlan bo sanang cheu kan tharau chu isua zara ti Thar nima sela kan rilru hi kan ti Thar ve reng lo chuan ring tu chakle thil ti thei kan ni thei ngai don lova FSC bunga chang somni barukin minshil angin kan rilru te suk faya ti Thar na chaber chu pathian thu hi ani awangin ni tina pathian thuwa kan rilru te ti thara thil cha chau ngai tua thei turin lalpan kan zawa hin mal min som ro se amen